NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak tur chu mupui anga duan ti ani amasa in zo na ti hian ka zo tang che kan nu na thil thleng achia emo acha emo a hian ti thei kan neem khi alo tho a adu tu achem leng vel ang mai hian kan chunga thil lo thlen dan ang hian kan lo thlekwal ve mai thin zok thil thleng ang apiang hnuaya kun thin kan ni em mitam takin kan ngai dana chuan kan chunga hian thil eng po lo thleng se ti thei kan nei hlei nem kan tiliam le mai thin dik mel viawin langma se bible in minzir tir tum dan nen a in kal tlat ani isaya bung somli chang som thum pakhata chuan lalpa ngak tu te ero chuan an chakna chu an siam thale anga mupui te angin thla in an thlok chawanga ha lovin an tlananga chaw lovin ke in an kalang ti kan hmu a he bible changa kan hmu chian em chu ring tu te hi mupui nen te khin kan ni na hi ani mupui nen te khin kan ni si chuan engtiang che in nge mupui chu a om china alo kho sak chin ti kan bi chiang don ani pakhat na chuan mupui chu sak taka thlok thei tura duan ani thlipui emo ruwa pui van on emo khodur cha tak lo thleng ma sela mupui chu hetiang thil hian ati buai ve phalo ani atho san the em awangin heng buai na zong chunga hian thlamuang takin aleng thei chin pathianin ring tu te min siam dan hi avaro pui tak em mupui ang chia hian kan ma hian buai na te har sat na te mang an na te hi kan tok lo bik don ani lo ma se ring tu te chu heng buai na le har sat na chunga leng tura siam kan lo ni reng mai pani na chuan mupui chuan mun hlat tak amu thei china kilometer nga la ya hlami po ni se acho tur chu amu chat thei chin ani hei hi minzir tir tum chu ani ring tu te hi mupui ang hian malam hun thui tak thlir thiam thei na te kan ta na thatu le thalo tur mu thiam thei na te pe kan ni a mupui ang mai hian kan thil tuma kan chiana kan focus tlat chuan mindal tum tu om eng ang ma sela kan hlo tling don tho ani pathum na chuan mupui chuan alo upat deuh hnu a chuan a hmul le a thlalui to te chu an in pot fai chin multhar thazok anei theina turin hetiang chia hian ring tu te po hian nun hlui du om lo tak le chuan om lo tak kan nei china heng thil hi in ra be tir lovin mupuin multhar thazok nei pha nan amang ang hian min ti ma son tu atan kan hmang jok tur ani pathian meu po in min theigil sak to hi kan tan sia ring atul bik lave eng thil po ma chonila keini ring tu te hi chuan kan pal tlang vek theya thil thalo lo thleng chin hi min ti nging tu ni lovin min ti ma son tu jok alo ni to chin ani mu anga thazarin kan chakna te isiam thar le ang u lalpan malsom chero se amen Tình sinh luôn thả lẽ xin con